Sanghar Khawthlir chen khatna Bung somli pariatna han sip khodai an thlen meu chuan khwa avar don to a khodai mun biru deuh laya khobe dan tu relin an thuri a pasal cha chona chuan khwang zang ho hian ral ven buk mun thuma an siama min man ma khan kan en kwal man veka ma se an ni pu an lo fing ve bok nen an thang kama kan ok ta ani tuna po hian an ma ni be tura kan kal hi an ring le nge anga an lo inral ring na saviau do na ni a han ti a ngula chuan an ral ven buk te hi be ma sapoti la cha ang a heile chen kan kal tu a du le kan thom chu lo shema sela poi hlei nem aron ti a chona chuan aruk thei ang bera kan be chu anga yani kan jet swal pal vai chuan kan tan be an har sa do na nia aron ti le a thang fa la chuan tuna chuan hei khwa awa do nai to a kho en la be izong ati chi do nem ni aron ti a chona chuan kho en la kan be nge anga yani chuti lo chuan a khomi te le khwang zang ho hi kan thlar sang thei lawang alo ti fata chutia khwang zang ho be dan turan re lai chuan khwa po a eng chan to a ngula chu thingkunga lonin han sip khwa chu a thlir wang wanga a hmu thei china chuan tu ma vei wak an om reng reng lo mai ngula chuan khwang zang ho chu an lo in ral ring hle ani ti a shethiam maya thinga changa a chuk nu chuan pasal cha chona chuan ngula nangin tlangwal som thumi hawanga kholu lama tangin in ron beidon nya khomong lam le mar lama ral ven bu khi kan beyanga khwa kan lu vele in ron che chuak don nya a han ti a an kaldan turte an soifel nu in ngula le a hote somthum lai mai chu han sip kholu lampanin ngonwaya fim khur takin an kalta a ngula te chu han sip kholu lama chuan an chhoze la an mani lo en thareng tu an om nge ya an rina wangin kho chunga tanga hla deuh hleka an kala kho vartir lam ani awangin ngonwai chu ala thim deuh rui maya kholu lam an thlen vele ngula chuan a hote chu mun biru dewa alo om tira pasal tha chonan ral ven buk omna lai en fia tur chuan akalta a an omna atanga thui vak lawa chuan pasal tha chona soi angin ral ven buk chu alo om nge ya ral veng po an om ti a hriat nu in ngula chu a thian te omna lama akir le ta a thian te kyang a thlen nu chuan an hne na ral ven buk chu khilai dewa kya na oma ka hovin mi panga kan kal chawanga khomong lam le mar lama om te khwa an lu om vela kan ka pang nangni ero kan hnunglam hla deuh hleka in lo omanga khwang zang hawin min lo le hwal an tum pal hlau theya min lo veng do na ni a han ti a soi zo nu chuan ama le midang pali silai keng chiao chu ral ven buk lama chuan an wak chhota chema thingbul phen tura omrem san na lai dewa chuan khomong lama omte che chwa hun nga kinan biruta a khwa po avar chato hle maya ngula te bi ruk na po chu a wall out riau yana shiata ngula te tan la chet son arem to si lawa tuiwak lo chung chuan an bok hle maya chutiangoi renga an omlai chuan khomong lam le mar lama silai apuak ta pop mai le ngula te chuan an silai te an wan het sau sawa silai arik ta ka chuan ral ven buk lama omte po chu an phok sha to a enge mu tum ni om tak hian an hoi kwal zau zawa silai ri chu anasa deu dewa ngula chuan khomong lama mi ten khwa an lut to a arina wangin a hote hne na chuan kap turin thu a han pe a an panga chuan a indotin ral ven buk a omte chu an kap ta a tumbik neya kap an ni awangin ral ven buk a om pani vel chu an thal ngal top maya ma sengu lete silai ri are fel chia ti a chuan an ral ven buk sir vela thing phe na changin silai alo pak ve ta zot mai le ngulate chu chet po che son lovin an bok renga silai po zo vele chaklama chang chuan tlangwa somthum ral vel hi chempui le faking in an ron tlan thata huk mai le chu thil chu ngulate be sei pha khau lo thilani a ma se anung lama ommi dang ho chuan chung tlangwal ngulate lampana lo tlan thla te chu an ron kap vele ta a
han sip lam chu an tlu phok phoka ma se mak tak main han sip ho chu tlan cherovin ngulate lampan chuan an ron tlan thazel thowa ngulate chuan makan ti hle maya atopa ngula chuan thil hriat chua anei ta chung ho chu khwangjang ho ni lovin paite ho an ni tlat mai le an mel ma lo zok te an kap thlunwal to maya khwangjang ho chuan paite ho chu ral matong an lo mang hi alo ni a ngula chuan chu lawa mihring an that chiam don ani ti hria in a hote chu tolkir turin ati taringot maya a hote chuan makti mel takin ngula chu an ron ena ma selangulan tol tura a outwar torta ka chuan ngoril lama an tol lut zela thuife an tol nu pa in paite ho chuan ngulate chu chempui le feinen chau an la ron zel thawa ngula be dong ti ngai na chelo chuan han sip tangwal te u nangma ni be tura local kan ni love kan ka thluk vek ma cheu hian min kyan san ro u ti ina han awa ma sela paite ho chuan top an tum chuang lawa ngula chuan a hote chu tol zel tur le silai po kap to ri lo turin an ti a ti chuan man mo deuh tak chung hian an tol ta zela ngula te chu paite ho tha an du lawa wangin thui tak an tol to a ma se paite ho la chuan an la ron zui zel thawa khwa atanga hlatak an tol to nu po in paite ho chu an la ron tlan zela atopa chuan ngula ti ngai na shelo chuan ole hei ba khi kan tol to lawang min tha in tum tlat chuan kan dim bi khau lawang cheu a han ti a ngula te chu tol hnung to lovin chempui nen an lo ding ta a paite ho chuan engma soi lovin ngula te chu an ron bo tamaya ngula te tan po lo be ve mai lo chu ti ngai na a om si lawa aron thleng thlama sa apiang mai chu an lo tuk thluzot zota reivak lawan in be nu chuan paite tlangwal pakhat chuan u naw te u du tok te ang u cha o chwa hian ron ti a chu vele paite tlangwal te chu an chempui te painan thu noka rilrunat mel tak hian an indom kun ngoi mai le ngula chuan a hote pol chu che tholo turina han shila thil omzia shat tumin ngula chuan paite tlangwal pakhat chu apan vata a hne na chuan tlangwal engwanga min lo be nge in ni ti ina han zota chupa chuan nukul chau chong hian enge du than tur kan nei kan chung te an that vek mai do na sin alo ti a ngula chuan thil omzia shenga la khwangjang ho chuan han sip kho tlangwal te chu mar ho lo be tur le an du lo vai chuan an nu pui fanaw te tha saka an wawani tu na nge po hian khwangjang ho chuan ngula te hi an lo en thareng mai theya ruwa man na fel tak siam angai ti sha in ngula chuan tu na hian in kholama kir le ngal ula in chan boral ta te ruang po hi zon hong nga lang cheu khwangjang ho hne na chuan mar ho an tlan chiat thu han soyang cheu ati a ma se chu ti lai chuan kho chung lama silai ron puak le ta ul maya ngula chuan ole khwa a kan kir hawang ke manin ma kan shwayanga kan hnung lama omang cheu kan u naw te hian in kho tlangwal te an lo tha vek ma a kan chhowat angai ani a han ti a ti chuan ngula le a ho te chu kho chung lam panin an kal ta nga la an hnung lama paite tlangwal ho chuan an thian thitha te ruang zon chungin an ron zui ve boka ngula te khwa an han lu meu chuan thila poi vek man to a ngula chuan a ho te chunga hnuaya atol kirpui le a khwangjang ho chuan han sip khomi zong chu lalmuala khal khomin in phen nan an lo mang hi alo ni a lalmual thanglama pasal cha chona le a ho te an oma mual mar lama thangfa la le a ho te an om thunga khwangjang ho chuan lalmual le a che vela in ding te chu in phen nan an manga khomi pui te la chu tha an vau reng maya ngula chuan a ho te zinga pakhat ne na chuan pasal cha chona te omna lama khwan zukalla engtia malak zel tur nge zukzo tangche a han ti a tlangwal chu atlan ngal nal nala khwangjang ho chuan dim bak sak lo hian han sip khonula chen khat chu an han phi le nok china ngula te kyanga ding han sip kho tlangwal te chuan en po an en ngam lo chen khat thin rim chuan khwangjang ho chu be mai an du a ma se ngula chuan khomi puin an tor a hlawa wangin a khapa pasal cha chu na te ruwa man na nga phot adu ani
chutia ngoi renga an din lai chuan khwangjang pasal tha gin zapawa chuan mar ho kha pen khat po in ron pen le ani chuan heng nu naw poi soilo te hian an tua don ani engwanga kan ram china buaina ron siam nge in ni le a ron ti ta a thlanglam atangin pasal tha chona chuan mipa ini ngai chuan khatiang nu naw poi soilo in phen na na manglo khan local ta che han si phi in ramani lawa ani ngai bok hek lawang alo ti a ginza pawa bok chuan chong lo khan khwa hi chwa san ula ato kani mai nangma ni wanga poi soilo thi sen alwan na sat to zia hi in chia em paite tlangwal khalamala om zong po kha helama hian local nga ro u aron ti le a ngula te kyanga ding han sip tlangwal te chu anin enton seka ngula chuan nangni zong kalveri su in thivek anga an ngai to ang a han ti a chuti lai chuan ginza pawa chuan han sip nula pakhat chu a han phi bulo pa ring taka avin han sip tlangwal te kha helama local ro ka ti ni lom ni an ti twara han sip tlangwal chona tele thangfa la telama om ho chu an chung telama chuan an kalphei sap sapa ginza pawa chuan khati mai tur kha lom mar ho hian an chan him thei cheu in ring em ni tuna chuan ke ni ba khi chan him thei tur cheu kan om lo sapo mel fe hian han ti a chuti lai tak chuan ngula tir tlangwal kha aron leta ngula hne na chuan pasal cha chonan lo chuklok ro se ati e aron ti a ngula chuan a hote hne na chuan inom na ngai a hian lo om rengang cheu ati a pasal cha chona ti omna lampan tur chuan akal santa a khwangjang ho mu lo tura film khur takakalin ngula chuan pasal cha chona ti omna lam chu apana azuk thlen chuan pasal cha chona le thangfa la hian an lo ngak reng to a pasal cha chona chuan ngula enge in an alo ti a ngula chuan keini lam chu kan in lo love ma se han sip tlangwal ero kan kap thluman nualani ati a ngula bok chuan engtia han ti chi nge moni don le a han ti le a thangfa la chuan keini lama kha chuan khwangjang ho vek an lo oma pathum vel chu kan in lo khwangjang ho ero kan kap thlum nual mai alo ti a chona chuan ngai dan siam thiam har ka ti hle mai kan miten om ho la hian han sip ho hi in phen nan an mangtlat mai bok sia han kirsan le donin tlom thak bok nen aron ti a pula chuan ke chu be zui zel hi ka du ani chaklama kan om ti hi an shelo ni in ka ring ringota chu wangin thanglama tang hian tlemin ron hnai chho shet ula in hnai viau ta mo ti a silai keng zong hi in ka panga keinin khomi puite lo soi sak tum an om le kan lo bitum ve thunganga a han ti a thangfa la chuan ngula chu zong a hlo om lu tukang poi soi lo thi sen a chuak nem zo zai to e aron ti a ngula chuan kan kir san ani ngat chuan khwangjang ho hi an pong por sotanga poi soi lo thi sen tam tak alwang le don thawani an injin lo lai taka kan ka thut chuan khwangjang ho ron lian zel tur kan veng thei don alom tuna hian han en ula lau thong takin phen tur an zong rai to ani hi a han ti a chona le thangfa la chu an han ngoi wanga chuti lai chuan ginza pawa bok chuan mar ho kha tol kyang ro u ani lo chuan heng ho hi pakhat te in kan that zel don ani a han ti le a chona chu chaklama handing chhuakin ginza pawa hne na chuan poi soi lo phe na mangin I in la por ve mo khwangjang pasal thani om reng ani lo ngai takro keini po in himdamin kan chua hau lawang cheu a han ti ve sia a ginza pawa chuan heng poi soi lo thina amo phurtu ni hi ingam chi angmo mar ho wangin han sip khomi puitam tak tha an ni an lati fo do na sin aron ti le a chona chuan poi soi lo thina amo phurtu ni zong ka du hau lawa ma se poi soi lo nu naw po that du mai mishing tukzal tu ni ero ka tumani a han ti le a chutia khwangjang pasal chagin zapa wale chona anin chan lo lai chuan thangfa la chuan ngula han chhole toro irem rod na angkhan kan ron ti ange tuna chuan han sip ko ho him na tur ain nakin zel an ta na chaber tur kan ngai tu asaka nga yani an ti a ngula po a hote omna lampanin a chhove ta nga la han sip ko bo rak chu adu omlo hle mai
nam pathum te chu thin phu dep depin an om na ngaya an om chapa han sip khomi le sa te din mun chu adu om lo ber ome tun din mun a chuan du than tur engma an nei rawa khwangjang ho le mar ho thutluk na chuan an thi le dam chu a sil thui hle don ani khwangjang ho pu an din mun a thabi hau lo paite ho chu in phen nan mang ma sela mar ho in an hwal be ni ema wangin an tan be sei abo ve thawa paite ho chu that siam po ni sela mar ho chuan du ang thalin an lo kap thei don ani ngulate ero chuan ruwa man na an nei sa thlapa khwangjang ho an injin lo lai takin an kap thut don ani ma sela an ruwa man na chu a hlotling don ti achiang bik lovani kho chung chu are hian re tloka lal in le a che vela han sip khomi puite chu thu khomin khwangjang ho chu mi pui kara chuan an dinga tuma in chet an tho thut lo nan uluk takin an vil boka lal in hwal vela in ding te chu phena mangin mar ho omna lama hoin silai an le ko ve fara khwangjang pasal thagin zapa wachu mar ho an in sa seng wat do lo awang chuan a thin rim to hle maya akha to ka ve kwal pa in a in show saku ku ka han sip kho ho te chu anan khum bora ma sela fere san thleng po in mar ho chu anom na ngaya an la om renga atopa zong hwal be a om mek te do theina in atlin talo khwangjang pasal thagin zapa wa chuan anaw te hne na han sip khotlang wal pahnih hnuk chuak turin thu apeta a khwangjang tlangwal te chuan han sip khotlang wal pahnih chu chona te hmu thei ngei tur hian an han kai chuaka an ngonga chempui an chuk to nga la chuta gin zapa wa chuan mar tlangwal te u tuna chuan min kalsan lawani chuan hengmi te hi amal te te in kan that vekang ti in aron awa par hawi ro chu an ngoi renga pasal tha chona chuan anaw te chu in ring tur le an tum thel lo turin azai zir mola leisen pasal tha thang fala le a hote baka ngula te po chu che chuak thei mai turin an in ring vek to a ngula chuan a hote chu mi pui kara khwangjang tlangwal omte tumbik tur chuan a han shila chuti lai mek chuan khwangjang tlangwal te chuan han sip tlangwal pahnih chu an hnuk le top maya khwangjang ho be sei lo dan takin mar ho chu an la che chuak lo han sip tlangwal an han ngai sak chiam ta ka chuan han sip kho tlangwal te chu an in sum zo ta lo khwangjang ho in rin lo khwangjang ho rin lo tak main han sip ho chuan khwangjang ho chu an ron zuan thut maya le chutia an rin lo tak maya han sip kho tlangwal ho in an ron be ta ka chuan khwangjang pasal tha gin zapa wa chuan min be ngamelo khonge ka han chimi lo teng cheu ti pa in han sip tlangwal tilama chuan chempui ne na tlan pheya ma se thuye tlan man lo chakle thlangle mar lama tangin silai ron puak ta zot mai le khwangjang tlangwal te chu an tlu zota han sip khomi puite la chu an beng khupin an che chel chul maya chen khat laulu tuke ro tlan chat na tur zongin an lo phi senga silai muleng vel tong fu pon om tanwal mai an chan chhevel ma sela khwangjang tlangwal ho chu tlom mai an la tum bik lo han sip kho tlangwal ho chu an sat mia maya ma se re yani lo ngula da chuan an silai da thla in chempui nen khwangjang ho chu an bo pheita a nu nau chu an che twara an tlan dar sup boka kutpal twara lo indom kun tlok tok po an om nuwa lani chutia ngula ten khwangjang ho an ron be ve ta ka chuan khwangjang ho tan chan kho a har sa ta hle mai an rin ai da in mar ho chu an lo tam le nga la ma se a ko to pachang an ni to awangin in pek mai tumbik lo chuan an lo be ve zela pasal chal chuna chuan paite ho chu in thiar film turin a aw twar boka khwangjang ho chu an tol zim zela ngula chuan lal in lama an lu tang ti lavin a ho te nen chuan lal in chulak tumin an norta a in be na chu anasa hle mai chemle chem in khak ripop kara chuan na tuar aw rong thom sha tur om renga ngula ten lal in lak an tum mek lain khwangjang pasal tha gin zapa wa chuan ngula te omna lama chan aron kho ve ta a pasal chara lukhai thengat ani to awangin
ato po akhir hle mai ngula pia dewa tlangwal pahnih lai mai chu aron sat thuzot zot maya ngula chuan rang taka lo muwatin ginzapawa lama chuan in her pheita a ginzapawa chuan a hote chu za mai lo turina aw twara a chempui chu aron vai phei pop pop boka reivak lova chuan ngula nen anin ma chon taran mai le ginzapawa chuan ngula chu tunge ani a shehau lova tlangwal dangti ang boka olsam taka hne mai thei ani ringin ngula chu aron zuan ngala ma se atum angani hau lo mai ngula chuan ginzapawa chemwai chu lo bumin abana tak alo sa sakta sia mai le ginzapawa chu ner sok ringota akut hliam lo lama chempui chu humle ngalin ngula chu aron zuan le a chempui chu avai kwal de pop pop maya ngula tan po chan thia ma har ema nunglama atol hla zela chuti mek lai chuan pasal tha chuna le thangfa la hote po in lal in chu an ron nai to viau maya khwangzang hola an tol zim shet zel boka ginzapa vale ngula po an la in beizela ngula po chuan hliam te naw atwar ve tanwal mai ma sela chung hliam te chuan ati chak zwal sote moti mai tur hian a chempui chu alawai pop pop renga ginzapa wa po in abe pa chu mina mai ani lauti a sha chiang hle mai ma se ani po pasal tha ani ve thawa wangin atlom bik ni chu adu hau lawa chutia an pani chawa reivak lawan in be nu chuan ginzapa wa chuan ngula chu se sa hlum nge tumin aron zwan le thuta ma se chu ero ati lo top turati ani ginzapa wa aron zwang phei sia ti a chuan ngula po lo person dora ginzapa wa chuan chempui chu avai tho fwa avai le don chia ti a ngula chuan aking khang ru bung mokin aron sa ta sia mai le ngula chuan rangzet thian asat non le a ginzapa wa dar chu akak thlatwara leya ching chinok maya theilovin ngula chu aron en chok choka ngula la chuan ngai sak zui lovin midang abe san le mai boka khwangzang ho chu an chan a cheta hle mai an pasal thale an shwai tu berla chet po che thei to lovina le treng maya chanan khoreng chuan an thi zo tak ngal don ani ti an sha ta wangin atopa chuan an ral thuam te da thla in an in peta a han siplal in le a che vela chuan thisen alwang zel zula mithi ruanga let rem rum boka khwangzang tlangwal in peta te chu lal in twala chuan an thing thi chap mai han siplal mang thanga po him takin an chan chuak tel thei boka nima asela han sip kho tlangwal tam tak main nunna an san mana ngula te lampo an in hlo nual mai ma sela an tum anga khwangzang hawan hne theya wangin an lom hle thung han sip khomi puite ero an lungai hle a an tlangwal thita te ruang chu an hlom ngal zunga hliam te chu mun khata da khomin an boi som zunga ngula te po in an thian hliam te chu an boi pui ve a khwangzang tlangwal mana omte chuan ginzapa wa that tu ngula chu an en du hle mai an pasal tha hne theitu chu then khat chuan tunge ani an sia a kholian khwa an hmuto nge ani ti an hailo han sip khwa an va be khadu tok mai se zong hetiang thil hi thing lo tur tuna chuan eng ma asiam that thei ani to si lawa han sip khomi puizinga meichha le nau pangchen khat silai mu per lo dong pal le kutpal tuaran omnol maya chen khat te phei chu chan tlak an om to lo rang seng hoi le hliam te an tuam fel meu chuan behliang mun hun ani der to a ngula te chu lal ina chuan thupoi mo soin an pasal tha chona le thangfa la ba ka han sip upa ti le an nal hawin an thu khoma han sip lal mang thanga chuan mar ho chunga chuan lom thu a soimol mola chu mai ba ka chuan paite khodang ai bulon le bung pilon khwa khwangzang hawin anop mek chu chan chwa na konga an pui thei don le don lo a han zota pasal tha chona chuan lalpa min som na chu pom thei la ka ti khop mai ma se hei khodanga khwangzang ho wa beile tur chuan kan tlangwal te hi an chaw to lutukani ichi puilal dang tam takan oma chung ho nen chuan innor chuak thei emang ati a mang thanga chuan ni nangni berin inrem ti lawa nu soi thei kan nei love ma se min chan pui thei ula ka tingot mai aron ti le a chona chuan ruang te hi kan seng hoi puyang cheu
abak chu ti thei kan nei la ve atile a chu tiang ani ta ka chuan mang thanga po chuan a phut tui ngam ta bik lawa chona bok chuan hei khwang jang tlangwal tam tak kan mana heng ho hi chu in kuta kada don nya an thile dam chu in kuta omang tin kan silai man sakte hi aza ve in kan in sem bok don nya a han ti a han siplal chuan silai anei bel thei tur chu alom ema ngula te ne na chuan enge ka ti sak theng cheu ati chul maya chona chuan engma angai lave kan tlangwal ten rang hi han seng hoi zo sela ke ni po kan kholama kan de le mayange atita a chumi nu chuan ngula te chuan han sip khwa arang om zong te chu khwa atangin an zon chwa pui veka an thian thita te le hliam tuar te zon na tur hlang an siam zo nu a leisen kholam panin an chuak le ta nga la leisen pana an kal line ngula chuan chona hne na pachon engwanga khwang jang ho zui zel talo nge mukan ni de ti in han zota chona chuan ngula kho pakhat ne chwa po hi thil har sa takani vo ina po kan van nei hlawani kha ba ka ke ni ho zong tan hi chuan khwang jang ho va be zel ngai na om lovani aron ti a ngula chuan han sip kho tlangwal te khan min pui thei thawang chu a han ti a chona chuan ngula kan ram chung po ni lawa kan va in rol vaka tul na om love paite khwang jang havin an optak te chu an chi puiten an chan chuak mai do na lom an rama kan va in rol vak kha khodang lal te du dan pu ani lawang ati a ngula chuan han sim khwa an mi te kan that siam ti an shat huna khwang jang ho chu an va thin rim na sadon em min ron erle du nge yang a han ti a chona chuan ni phubalak chu an ron tum ve ma na chu wang tak chuan khwa a kan kir va tangai ni na sataka kan lau in bua sai lok theina turin aron ti a chona vek chuan han sip khotan po ka hlau thon pui khop mai ma se an chi puite khwa pal khwang lama po pui nan dil thei thawa an ngai to om lu tuk lawang chu an ti a tluang taka kal zelin leisen le han sip kho inkar an mi tha rang te chu an lu an la phei nga la ra lu nen leisen ko chwa chu leng hon ar khwan hun vela an thlenga liam na lutuk en kol ngai an om lawa wangin ko chwa chuan khwa an han ngak war don ta ani nunglama local te an thlan kim hnu chuan thangfa la le leisen tlangwal te chuan bo hla chamin silai an lon un maya leisen kholama changpo in an lo chon chop chil ngal mai boka kho fing cha don thlenga silai an ka rik deuh reng hnu in kho chung lama lut turin an kalta a kalpa in silai chu an ka puak dur maya leisen khwa an lu chuan khomi puite chuan an tlangwal te chu lom takin an lo hmuaka an khoro rel na in twala pung khomin leisen pasal tha thangfa la chuan khwang jang hawan be dan zong baka lungthulian tlangwal te hwai sen zia te chu a han soitel boka an kho upa ten thupoi mo dang an soile hnu in mi pui po chu an chin dar ve ta a mi pui an ho hnu chuan ngula te le leisen upa te chu an la thu hawa leisen upa te chuan ngula hwai sen zia chu an soin an fak ve lwa ma eng emo soya an ti hnu in chona chuan hei khwa a cham zui chi kan ni si lawa vo in lama kan khopanin kan kal zui mayanga kan thian dam lo ti ero helama la omri sela acha ange a han ti a leisen upamin ro chu a chuan ni kha zong in du dan ni zel ro se ma sela thil pakhat min chin fel pui ula ka du ani han sip khwa atanga ron ral tlan chung ko somni velai mai hian kan khwa in ben bel ve an du thu soin khwa an om ve phal sak turin min nge na mar nam zinga paite ho an lo chen ve hi rem ti lo na omangem kan u naw te hian min huat pha viau lawang mo aron ti a chona chuan an kholama an kir le du hlal lovem ni alo ti a ro chu a chuan o kan kir du to lo chuan tia lom aron ti a chona chuan tuna chuan khwang jang hawan hlo wangin kirle an du ri lo po ni theya a enga po chu ni se kan jing an lo chen ve poi ti na connection love kan u naw dang te po in po yan ti lawang khwa a hian la omri sela boruwa karal man de unu chuan an kirle du mayang an kir du talo ani po in ke ni chuan boina kan nei lo nangma ni thu ni a han ti a leisen upate po in chutia mar nam shwai tu de ber pasal cha chunan rem ati ta ka chuan han sip khoral tlan ho dil na chu pomsak an rem ti ta a
ti chuan mar le pai te ashanga kho sachin chu kho khata an cheng ho don ta ani tuk chuan e ma zong thupoi mo soya an thut khom nu in tuk chuan an kil hawa tuk chuan e khama silai te an ni sem fel nu in ngula te chu an kholam panin an kal ta nga la an chian khwang jang ho ku ta boral ta ero zon ho ngai na an om lawa wangin an lu an hon ta ani bung somli pariatna atop ta e kan thon thu min ngai thak sak tu te in zawai chunga kan lom em a kan channel min lo subscribe sak awangin kan lom em a chuanin min lo view sak tu te khanin min han like sak zeu ulang chuanin min lo comment sak bokanga min lo share sak bokanga tin min lo subscribe lo te pon min lo subscribe ve vek ola kan du a chuanin min lo share sak zel bok don nia in zawai chunga kan lo me